Chhim thlipui tleh hun lo ngaichang thin zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk leh vek a che u. Vawiin September ni sawm zirtawp ni kan lo thleng leh ta a. Vawiina kan ram thenawm Myanmar lama in dona thawm hriat tur a nasa hle mai a. Chutih laiin nangni erawh hun hlimawm tak a inhman ka beisei. Tun tumah hian lo ning lo hram ula, hrilengin kan ram a la chiah hneh si a, hetih laia district chhung dinhmun tarlan hi ka mawhphurhna a ni a, district dinhmun lo hriat chian hi i mawhphurhna a ni ve thung. Chuvangin ka rawn tarlang leh dawn a, district chhung thuthar awm thenkhat te kan thlir ho dawn bawk a ni. Awle, sawi leh sawi hnu, he channel a subscribe lo ten khawngaih taka min subscribe sak turin ka ngen cheu a, i awmna hmun hrang hrangah min lo theh dar sak bawk dawn nia. Intanpui tawnna hian rah tha tak a chhuah thin, chuvangin like leh comment i lo pek khan min tanpui a ni tih lo hria la. District thu thar i lo hriat zung zung theih nan notification bell kha i lo hmet leh keuh dawn nia. Hei le, thupui lamah i lut dawn ang u hmiang. Darkar 24 kal ta ah khan Lawngtlai District ah hrivei hmuhchhuah thar 150 an awm a. Heng hrivei hmuhchhuah te hi Truenet hmanga hmuhchhuah 22 leh Rapid Antigen Test hmanga hmuhchhuah 93 te an ni. Vawiin lamah hrivei enkawlna atangin dama chhuak hetiang hian an awm a, IR Quarters Covid Care Centre thingkah atang hian 12 an awm a, heng bakah hian hmun hran hrana Home Isolation a enkawl chhuak te nen vawiin lama enkawl dam zawng zawng hi an vaiin 68 niin Health Department lam report chuan a tarlang a ni. Tichuan tun dinhmunah Lawngtlai District-a Covid positive awm mek a chu hetiang hi a ni. IR Quarters Covid Care Centre thingkah hian 87 an awm a. Dedicated Covid Health Centre Lawngtlaiah mi panga enkawl mek an ni bawk. Home Isolation a enkawl hi Lawngtlai khawpui chhungah hian veng hrang hrangah mi 318 an awm mek a. Chawngte ah hian Home Isolation a dah 27 an awm mek bawk a ni. Force hi Chawngte Circuit House ah pathum enkawl mek an ni a. Force hi Chawngte Pi High School ah mi 22 enkawl mek an ni bawk. Kawlchaw Home Isolation a dah mi pathum an la awm mek a. Bungtlang South ah hian Home Isolation a dah 55 an awm mek bawk a ni. Bungtlang South ah hian Force hi pathum a awm a, chunga positive awm dana chu hetiang hi a ni. LEKBK Sunday School Hall ah pasarih, Presbyterian Church Hall ah Sunday School Hall ah pakua, BCM Sunday School Hall ah 17 an awm mek a ni. Lungtian 1 4C Middle School ah pathum an awm a, Lungtian ah hian Home Isolation a enkawl 11 an awm mek a ni. Sangau ah hian Home Isolation a dah paruk an awm mek a, Lunghauka ah Home Isolation a dah 14 an awm bawk a, Arvan hneah Home Isolation a dah panga an la awm mek bawk a ni. Heng bakah hian Kawrthindeng ah Home Isolation a dah 14 an awm bawk a, Vathuampuiah nimin lama hmuh chhuah thar positive 66 te chu Home Isolation a dah vek an ni a. Tichuan tun dinhmunah Lawngtlai District chhunga Covid positive awm zawng zawng hi an vaiin 675 an ni a, hetah hian vawiin lama hmuh chhuah thar a la tel lo a ni tih kha hria ila, hei ai hian an la sang dawn a ni. Vawiin lamah khan Lawngtlai khawpui chhung veng hrang hrang atangin hri kai hmuh chhuah thar 27 an awm a. Hetah hian Truenet a la tel lova, he thu buatsaih lai hian Truenet result hi ka la hre hman lo a ni. Tin, district chhung khaw danga hmuh chhuah te pawh a la tel lo bawk a ni. Heng hrikai hmuh chhuah te hi District Hospital te, LCMC and H te, Christian Hospital atang te a sample test atanga hmuh chhuah te an ni. Awle, hrileng kan ziah awm dawn emaw tih laiin nimin lamah Vathuampui khua test runpui neih a ni a, sample 215 test ah positive 66 ngawt mai hmuh chhuah a ni kha a pawi hle mai. Vathuampuiah hian an hriat hauh lovin hri an lo inkai darh chiam hman tihna a ni a, hetiang hi District chhungah khua engzat tak awm ang maw? Hetiang hi kan nih avang hian inthlahdah tak tak hlei thei pawh hi kan ni hrih lo niin a lang. A nihna takah chuan kan District hi khua inhnai te te intawh pawh awlsam tak tak te kan ni hlawm a. Khaw khata heti zat hri vei hmuh chhuah a nih chuan a khaw thenawm tan ngaih that ngawtna chi a ni lo. Chutiang chuan District mipuite chak lakna ber Lawngtlai khawpui pawh a inven viau a ngai tihna a ni. A tuamah hi kan inthlahdah kha a rem teuh hrih lo niin a lang e. Thuneitu te lam an che zel tur a ngai ila, hrileng um bo mai chu kan la hnaih lem lo nia a lan laiin invenna erawh tuman thlahthlam lo ila kan hriat vek tawh kha. Kan inven That phawt chuan kan him dawn tihna a ni. Chuvangin haw u, kan zavaiin tan la thar leh ila, kan tih theih tawk theuhah tumah inthlah dah lovin inveng uluk leh hram hram ila, hrileng um bo tura tan lak hun lai tak a ni tih hi i hre reng teh ang u. Vawiin khan Lawngtlai District Water and Sanitation Committee chu an Chairman Lawngtlai DC Doctor Andrew H Vanlaldika hovin a office chamber ah an thukhawm a, Azadi Ka Amrit Mahotsav kalpui chhunga hma lakna tur hrang hrang te an sawi ho a ni. Chairman Doctor Andrew H Vanlaldika chuan Lawngtlai District chhunga faina leh thianghlimna kawnga hmalakna kalpui mek chu chak leh zuala kalpui a tul thu a sawi a. Faina chu mitin mawh a nih rualin sorkar office hotu lu te leh khawtlang mi chal lang tak tak te chu mite entawn tura hmahruaitu an nih a pawimawh thu a sawi. District Water Sanitation Committee Member Secretary PHED Lawngtlai Watson Division-a Senior Executive Engineer Engineer Natural Jaisi chuan Azadi Ka Amrit Mahotsav awmzia leh nihphung tlangpui a sawi fiah a, India ramin zalenna a hmuh atanga a kum 75 na lawm nan Azadi Ka Amrit Mahotsav chu ruahman a nih thu leh hemi ah hian faina kawnga beihpui thlak dan tur hrang hrang duan a nih thu a sawi a. Swachh Bharat Mission Gramin hnuaia PHED Hmalakna ah Lawngtlai District a thingtlang khaw tin chu pawn lera inthiar awm tawh lohna Open Defecation Free an nih tawh thu leh hemi atang hian hnung tawlh lova ODF Plus ni tura hmalakna kalpui chhunzam zel a nih thu a tarlang bawk. Vawiin thutkhawmah hian Azadi Ka Amrit Mahotsav huam chhunga Swachhata Hi Seva hnuaia September ni 15 leh October ni hnih 2021 inkar chhunga hmalakna kalpui dan tur sawi ho a ni a. September ni 17 ah Areopagia faina inzirtirna hun buatsaih a faina hnatlang Swachhata Shramdan kalpui chhunzawm rel a ni a. September ni 20, 2021 ah district chhunga khawtinah plastic hman nawn theih loh chi, single use plastic, hman loh hram tur leh ODF plus ni tura intiamna hun hman ni se tih a ni a. October ni hnih, 2021 ah Swachh Bharat Diwas chu district leh block hmunpuiah cheural lunghauka leh hmun laiah te hman ni se tih a ni bawk a. Open Defecation Free Plus ni tura hmalakna kawngah wall painting leh slogan writing competition buatsaih leh hmachhawp hrang hrang te sawi ho a ni bawk. He thutkhawmah hian Member Secretary chuan Swachh Bharat Mission, Gramin leh Jal Jeevan Mission, JJM, hnuaia hnathawh leh kalpui mek report a pe nghal a. SBM, Swachh Bharat Mission, hnuaiah kum 2021 atanga 2022 chhungin Lawngtlai Western Division hnuaia chhungkua 115 tan inthiarna, Individual Household Latrine, sak sakna tur dawn a nih tawh thu leh hma lak chhoh mek a nih thu a sawi a. JJM hnuaia kum 2024 hma ngeia thingtlang in tina tui connection, Functional Household Tap Connection pek kim tura Lawngtlai District chhungah kum 2019 atanga 20 chhung khan khaw 37 a in 589 leh 2020 atanga 21 chhungin khaw 18 a in 324 chu FHTC pek an nih thu sawiin kum 2021 atanga 2024 atan project 126 ruahmanna siama theh luh tawh a nih thu a tarlang bawk. Vawiin khan a mamawh apiangte hman atan. Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Thalai Pawl Mampui Pastor Bial chuan thisen an pe a. Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Thalai Pawl Mampui Pastor Bial chuan Pastor Bial thar an nih atanga a vawikhat nan vawiin khan Blood Donation Camp an buatsaih a. Thisen pek hmaa inkhawm tawi buatsaihah bialtu Pastor Rev. K. Lalchamliana chuan hun serh hmangin Association for Voluntary Blood Donation Lawngtlai District atangin hruaitu thenkhat ten he hun hi telpuiin fuihna thuchah an sawi bawk a. Anni bakah hian Lairam Isua Krista Baptist Kohhran Thalai Pawl Central thalai hruaitu thenkhat pawhin an telpui a, anni pawh hian thuchah sawina hun an hmang bawk a. Blood Bank lam atangin thisen pek chungchanga hriat tur pawimawh an sawi te ngaihthlak ho a ni bawk. Vawiina thisen pe te hi mipa 33 leh hmeichhia 10 an ni a. Heng thisen pe zingah hian Lairam Isua Krista Baptist Kohhran ni lo Kohhran dang atangin mi pariatin thisen an pe bawk a ni. Thisen pe zawng zawng hi a vaiin unit 43 a ni. Heng thisen te hi Lawngtlai District Blood Bank-a thawktuten Mampuia kalchilhin Uaile Hall-ah thisen hi an laksak a ni. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell an lo hmu sak turin ka rawn ngen che a ni. Vawiin khan Lairam Christian Medical Centre and Hospital leh MJA Lawngtlai District chuan thawhdunna Memorandum of Understanding an ziak fel a, hun rei tak an lo buaipui tawh he thawhdunna ziak a ni thei ta chu lawmawm an tih thu Pu Lalnghetaralte MJA President chuan a sawi a, keini MJA tan chuan bung thar kan kaina tur a nih avangin LCM, LCMC and H lama thuneitute chungah kan lawm tak zet a ni tiin he kan thawhdunna hi MJA member te mai bakah kan chhungkua te tan a chhen fak awm tak tur, harsatna lian tak sutkianna tur a nih avangin keini MJA tan chuan thil ropui tak Lalpan min tihsakah kan ngai a ni, a ti bawk. He huna thusawitu dang Doctor B Zonunsanga, Medical Superintendent, LCMC and H chuan hetianga kan beisei leh kan nghahhlelh em em tih hlawhtlin a ni tur hi a lawmawm hle a ni tiin khawvel ram hrang hrangah damdawi in thenkhat chuan mualphona nasa tak a tawk fo thin a, chutih laiin keini LCMC and H erawh chuan Pathian ven himna leh awmpuina avangin vawiin thlenga kan la mualpho lo hi Kan lawm hle a, chutih mek laiin MJA te nen MOU kan ziak thei tur hian he damdawi in hi he damdawi in hi MJA te hian an in enkawl nan za a za an ring ngam tihna a ni a, kan lawm tak zet a ni, a ti bawk. He thawhdunna tura an inremna leh an thawhdunna tur te chu hetiang hian lo ngaithla ila. Pakhatnaah chuan MJA Lawngtlai District member te tan LCMC and H chu an referral hospital a ni ang a, OPD card in entirna man awl tir, free, an ni ang. Pahnihna, MJA Lawngtlai District member te tan LCMC and H a enkawl te chu cabin room luah man zahah 50 a tihhniam a ni ang a. An chhungte chu zaah 25 a tihhniam sak an ni ang. Pathumna, General Ward-a an awmin bed fee, khum, luah man, awl tir an ni dawn a ni. Palina, Professional Doctor rawnna man, visiting fee, zaah 50 tihhniam sak an ni dawn bawk a ni. Pangana, Nursing care zaah 50 a tihhniam sak an ni bawk dawn a ni. Parukna, zai ngai, major emaw minor operation emaw an awmin surgeon fee zaah 50 a tihhniam sak an ni dawn bawk a ni. Pasarihna, medicine leh investigation man chu a pangngai angin MJA member te hian an chawi thung dawn a ni. Pariatna, MJA Lawngtlai District member ten Family Declaration an siam angin kum tin April thlaah Family Declaration hi siam thar zel tur a ni. Pakuana, MJA Lawngtlai District member Hospital danga refer a kal tur ten LCMC and H Ambulance chu petrol emaw diesel emaw. A motor tui hrim hrim a kha a man leh driver DA an tum ang a, a bak chu pawisa chawi a ngai dawn lo a ni. Sawmna LCMC and H in damdawi in chungchanga hriat tur tul thuchhuah tur a neih te MJA Lawngtlai District ten an chanchinbu newspaper ah emaw electronic media ah emaw man awm lovin a thlawn vekin an tihchhuah sak thin dawn a ni. Sawm pakhatna, he Memorandum of Understanding hian April 2025 thleng a hua bang a, hemi hnu hian ennawn leh a ni anga kal zel dan tur pawh ngaihtuah dun leh a ni dawn a ni. He MOU ziahna inkhawm hi Rev. B. Zazawna lai General Secretary LEKBK Assembly chuan a kaihruai a, Doctor Vanlalzari, Medical Officer chuan Damdawiin chanchin tlangpui report pein tun dinhmunah LCMC ah hian doctor panga an thawk mek a, nurse 30 thawk bawkin thawktu zawng zawng hi an vaiin 98 vel an awm mek a, damlo awmna tur uat hi General uat panga leh cabin deluxe paruk leh General cabin panga an neih mek thu a sawi bawk a. Chhim lam ah lunglei tih loh ah LCMC chu dialysis khawl nei awm chhun an nih thu te tarlan a ni a, tunah hian ICU room a buatsaih mek a nih thu te pawh Doctor Vanlalzari hnen atang hian ngaihthlak a ni bawk. Lawngtlai MJA leh LCMC and H ten Memorandum of Understanding MOU an sign naah hian LCMC lam atangin Doctor B Zonunsanga, Medical Superintendent leh Rev. B. Zazawna lai, General Secretary LEKBK Assembly ten an hming an ziak a, MJA lam atangin Lalngheta Ralte President leh Lalchharliana General Secretary ten an hming an ziak bawk a ni. He hun kharnaah hian Rev. Chawngsangvunga, Associate General Secretary LEKBK Assembly Mission changtu chuan tawngtaina in hun a khar a, LCMC lamin zanriah an buatsaihsak chu hlim takin an kil ho nghal bawk a ni.